Voin ni thum July sáng ni samni parohian nei ka so thing mun than rul tha u le nau chung le khaten mi ran thlo puya thai kan san na nain apoma na sa takin sum le pai te kan senga ta chuan chu tiang hria chuan sum le pai te kan sen lau takin chung khat u le nau nu le pa tam tak ten min to puin lo te min ran thlo puya an lo hle ani le tam takin lalpan mal som sela engan thorim na the miran pui na te hi thona aluan ral lo nge kan tuin kan be seya lalpan ale tam takin mal som theu sela ti hi ka tong trai na ni chuan he ti hian khu ti lai mong lam ku ani to alu manga khu kan thlo to lam ne ai khu ti lang ve pachak khu vai mim te an ne khu ti lai lang chuan hei khu te lai ko da tha zawan tui kong siam lok ani tui hi luang pher na sa hei fai to khop mai hau khi an ni chuan hei korean vai mim po ate khop mai hei he khi tin khin ni he lam mi kan lin hun lam deuh khan nia min te so thing chi kalak tlai hreta hen ho hi chu riom viau bi hi kan ti kha hrim bawk ani bungu bup mai hei tar te nia dui ardia minga ol nu na te lai hi thlo mo bak tlem te kan na nei ni lo hi kan thlo zo to lam